Bible-ina thil thleng tur a soilo mi thianghlim lawr le lawr zinga tel lo ten doomsday an ma chon tur chu hunrei lo te a thleng thuai don ni in mi pakhat chuan a soya he pa hi pastor ani pa ka Joey sa ko zirtir tu Rabbi ani telpok a soi dan chuan September ni somni pathum kumsa ni somni panga a hian mi thianghlim lawr hi a thleng dona hei hi second coming of Jesus iswa lo kal le na tur ni in ro rel na ni judgment day in zui don September ni somni pathum hi Joey so ni poimo tak Rosh Hashanah ani a om zia chu Feast of Trumpet ti na ani Feast of Trumpet chung chang hi chu Leviticus bung somni pathum chang somni pathum atanga ni nga in kara khan ti hian in ziakin tin lalpa chuan Mosia abia Israel tha te biala an hne na thlasari na chumi thla ni khat chu intan ursun takalak cholna totorot tuma hria treng a in khom pui thianghlim ani anga na reng reng in thok tur ani lo lalpa ta na me thil hlan in hlan tur ani tiro ti in hemi Joey so hun pui September ni somni pathum he Hebrai calendar a chuan thlasari na ani khat na ani a chu wangin ring tu tam tak hi chuan he ni hi Bible-ina alo hrilok ko vela isu alo let le hun tur nen hian inzom na anei an ring tlat hetiang lampang hrilok na hi Bible-a po omin Thessalonica pakhat na bungli chang som paruka chuan pathian chu vana tang lo chuk donin ring tu thi to te hi kai tho an ni lenga ring tu dam lai te nen vana lak chho an niang heti lai hian Bible hian a thlen hun tur ni tak hi a soi lang lova imasela YouTube pa video pakhat an da chua chuan South African pastor Joshua Makela chuan Isua hi a hne na ain lar ti soin Isua hian Feast of Trumpets Rosh Hashanah ni a hian alo let le don thu a hril ni in a soi te tlat Setwins TV in Joshua an kop na Joshua chuan ti hian soin in ring emo ring lo emo kan ma loka mi thianghlim lawr hi a thleng don Isua hi alal thut thlenga a thu lai ka hmua ka local thuai don ti hi chiang leng longa a soi lai hi ka hria a September ni somni pathum le ni lia ko vela hian ka lo let le don ti in min hril ate Iswaron kal le na tur chung chang hi YouTube chau ni lo social media platform rang ranga te an the dar na sa hlea in hnial na tam tak a awm bawk mi thianghlim lawr tia kan hriat rapture an ti hi Latin tonga rapturo ti atanga rapture ti hi lo chuak ania rapture hi ami zo tong chuan lim top khok ti na ni in chu Bible tong kam chuan mi thianghlim lawr kan ti ta ani mi thianghlim lawr hi a thleng ngei don kan ti vek lai hian a thlen hun tura zok hian ngai danin nang lo awma then khat chuan isuan misual te hrem tura olive tlang aron ra phel main an ti lain then khat chuan boina rap thlak tak lalpan khovel hrem nuwa an ti bok ngai dan ma sa zok hi chu pre-tribulation an ti a hei hi boina rap thlak a thlen ma a mi thianghlim lawr awm tura ngai na om ani a anu nung zok hi chu post-tribulation ni in boina rap thlak tak a thlen nuwa mi thianghlim te lak chowa tura rin na ani thung ainga po chu lo ni ta se tribulation shrim shrim hi chu Christian te a hi chuan in chan chuan hun anga ngai ani a chu tan chuan tribulation hian kumsari o donin pre-tribulation anga akalani chuan mi thianghlim lawr nu hian khovel hi sakol ro rel nuaya awma sakhomi le influencer tam tak te chuan YouTube le TikTok lama te mi thianghlim lawr hun hi September ni somni pathuma a thlen mai thei thu hi an the dar na sa hlea hei hi a chan ni bera lang chu
Jewish ni poimo nen hian inzom na anei wang pakhat ani. Jewish scholar Jonathan Kahn chuan mi thianghlim lawr chungchang a soina a YouTube official channel lama a da chho chuan ngai ven a hlo hle boka. Jonathan chuan September ni somni pathum hian mi thianghlim lawr hi a thleng ngei don ti lo ma se mi ten mi thianghlim lawr hun le Feast of Trumpet an me bela hi thil omang takani thu a soya. Totoro tri nen Isua hi alo let le tur thu Bible kan mu hian ati omang zual atia. Mi thianghlim lawr hun tak hi chiang taka hriat thei ani lo na tak hian mi tin te kan lo in rin lok a poimo zia thu a soi bok. Heti la hian Pastor Joshua thil soi hian dem a hlo hle boka. Mi thianghlim lawr hun ni tak hi Bible a ngei po ain zia lan lo laya. Shalok ang maya ain cha tlat mai chu Pathian poi a soi palan hlo thu te an soya. Kan hriat angin mathaya bung som ni pali chang som thum paruka khan ti hian in ziakin ni ma sela chumi ni le a hun thu chu pa chau lo chuan tu man vana van tir ko poin va pa poin an shelo. New Jersey a Grace Church mi le sa Andrew Morse chuan hetianga mi thianghlim lawr hun tur hria anga inchal anom tlat mai chu poyati thu asoya. A chan chu he nia soi hi alo dik lo ni chuan mitam takrin na a khoi chiat pha dai the ati. Andrew chuan Bible hian a hun le ni tur hi a zia lan lo wangin mi thianghlim lawr hun tur lo rin lok ang chi ai chuan phim khur angai hlea. Chuti rual chuan khovela thil thleng te nen hian chui som tur tam tak min thu chia thunga. Hei hi kan ti thei zong chu ani ati. Chin chian na then khat zinga hian indo khuarel chiat na le thla thisena a chandan tur blood moon te po atela. Blood moon pei chu tun nai loka a thleng nge nge. Chu e la bung ni chang som thum pakata khan ti hian in chiakin ni thima a changanga thla thisena a changanga lalpa ni ro pui tak le rap thlak tak chu alo thlen ma in. Helai Bible bung le chang ina a soi tum taka chu lalpa ni alo thlen ma hian vana chin chiana te kan mudon ni bera alan thu mi thiam te chuan an soya. Khovel top nai lam chin chiana hi mu theya a thlen deuh zut zut to wangin khovel hian reya dai arinom to lo. Mi thianghlim lawr hun tur September ni somni pathum anga chal hi a voi khatna chau ani lova. Tren khat chuan akum ni kher lo he ni big shrim shrim hi ani ring pol te po anom bok. Tren khat sa khomi tak tak o nget pur pol te po hi an lo om ve le thina mani in le lo shala lo in ring sual te hi mi tam tak an lo om to thin. Hetianga khovel top doomsday atlen hun tur hi kumsang hi som pasaria po khan alo lar hat to. Emi trumpo hian planet ni biru in khovel hi alo sut tur thu te soi ve bok ma se tun thleng hian he planet hi mu tur alo om lo.